Sukarin Intanan niya MJM member ka dalam ring sugin kan tinge May ni khada active politics sa kaluda do sang na kadonga akian mal so na kadonga ating zinga kan tela income party be chan je tiang chu ating zinga o ating kan han ni boka pula ta chepa ko ta moi wa do no maya ate ko maya ni bo de chuan Chuti MLA zinga po chuan kan ho tu ten min du saka minister ni turin min han ruata sang ni kati pa no sang ni som hile pathum me ni khada politics som kha December ni ri da chuan in minister halo ni kade romaya mero chu hei hi ni na position angala bong chuan ki lo mani ruangin mo purna angala bong chuan ki ru rom tak ni ka ya Purna na ako kasi ito ni itong nukang purna lang kaso at la fel de vector purna in kakata san su tita ang ay dono ba in kan dona ang sunle pa din kan siya ang staff din mun kan siya kan ni tak kan siya kan ti du te kan ay doin ila sa do maro chu kan tan tan suan ni mo chen chu ka ti tiang ti kha kan ringa so ka du san do in chalai ho ko dir department pathum Akala John SD, labor entrepreneurship development, skill development, lampang kan ka. So try the agent na ko, nalaman niya. In Pahina John Sports and Youth Services, so try the kahit may nipa. Exercise and narcotics po yan ang hong bernek at o dew pero so try lang. Dew po ang iwangin, try lang kayo ya zenhan, ano maya, siya na positive zone, siya na negative zone, ito po na niya. Chumen ko tu chuanin kan thiam te hi abe thama MJ kuma journalist chuanin tin hi avai kan thiam ko in thiam te tal kan ko kan dia ni something about everything hi kan ka ve de wani kan te chin kha nia til zong zong a politics ani mo til da ani mo hi thiam te tal kan so mani chu wang chuan in fin chu kan mo do abi kin nang ni chu tilaya Mizoram ko chua district in niya unda ka theng lo bikin tam si ba theng ni chu bang chuan oda si patong hian ni tilaya zone officer through the ki nge ni kan beng in ti war maya atu la no minon thil ro chanchin bo in zia chi teo ma zia ro chi te po min karing chu de po chu minon thil ula e ro na te suggestion to po ka dong to ni kan MJ ba te chong hian kan om hle ani Til zong zong ti thei ni lo ma se ti thei lang kan ni lo ti kan ya til do ne chuan sports room sang kan kal tu ra hi kan sei ru chu an ho tu pai na kan ron din mun he ti hi ni ya a sak ben zong le siam ben zong chuan ti chiam lo vela a gran de thil dang te kan nei the ni chuan 100% grant nei kan kon tok te hi chu lo ma ni lo wa kan state su ma ta thong ve tu ru mang chi ai chuan kan in su khat lo chuan begin help of the education ng kita kaya do natin. Chuan a film tuwing katiya sports minister saktak ito ni te ko ni kaya san chu infrastructure chung sa ate kan nei sa man chang ka hi kan tung do na asiam ben nam zong hi kan du lo ni lawin kan tu hi bara kan nei do ba sports mi ti mason le sport association ti mason kan tin do tu chu kan hoi la man ti do na sumi dan chuan Iwan man fang fang te kan nei to financially han liam se every ni kada chong hian kan hoi lam tu point chuan kan kal do na chu kan in buang lo dan ni ani na chuan les de la ma hian in kalai de dan na tam zok siam kan du ke zo tam zok siam kan program on pa ngai ba ka hian nge ti te mai tu in kan zukala tu maya skill development lama skill ministry and Zupana secretary Hovin MLA training dan nekan January tangkan orientation training dan nei kawan do ta chuan ma kan lap tum dan te kan sarkar ina bana kai policy homa thil ti tum nan kan sei khan interest ma in kan din intent ria an ko mai Mizoram kaminan ena ulai report ahan dan ti to kan training ti to le thil chong kan ena kan lo da ti he ti ria Rang theo ngin lo chukura financially at top mine itim karon chukse ti ani
secretary director te pawh ni ma ro chu ka ron kal pui nge tia nang ma ngei lo kal pu chu na lo mo kho pa te secretary dar ka chan me hun ka peng chu dia dar ka ni hun min pe ni hin do ban tan ki la elama Mizoram team minister secretary director le staff ka ni elama ministry team secretary additional secretary joint secretary director lo ho kan thua kan do presentation kan ti vek to no an nin kan din ka presentation ram pe ve thua an ha uwa ange ni kan ha dar khalang ine lam mai kan da ni antina PM KVY 4.0 ate kan te paisa kan ton ve ro ti te kan ti an han ti chu 10 crore vel zet mai utilization certificate ke lo te kan lo ne mi zo ha wa kan do ne ze ka lo im lo ze la an din mu bit ta kha te ka lo ze la chu ti chung chuan kan pui chu na ti proposal kan ke lu te an poma a poi sa sa ti ka sei lu lo wa i thahen kam taki tu financial year chung hen an pom to a ni kila hun rem cha nga san mi hau sa ani mo ni lo ko in rem cha dama pon tu ra kan ti ni ba min chung te chu ba na kai policy kan ye hen sanai te e jun na ko na ko ma hen me zo nam ka special package zo kan din na te ko ma ni to chung te chu kan ti ko pa tu wa in opera cho exercise narcotics ka ma hen scholarship din hun hi kina hi jen na pe ti chunga mai pia ro ko na nei to thowa a thia nga ni kum lam kha chu e sa he som ni le pat ma hian in kan lo thok ve fe ma ya en tir na kan sei lu chu kan revenue wa han ko hin le sum thum le pa hi si ni riat sang khan zari chom le le pa ma an ya fi ga chu pe ti chunga ti chuan azua drugs in amzong tu ka sei lo ni ma ilai mi khre pu tu ra kan du chu number of arrested person under NMLP Act hi hanen nila samthum zong ni somma le pariat ni kuma man ni a case register i samthum zong ni somma le pali ane dani samthum zong ni somma le pali case and register ka chu ti chung chuan kan ni hing nei dan hi ne kan choi du chu e inspector patni sub inspector pakhat assistant sub inspector pakhat pali hi case ko tu chu ani deu ba ba to ma assistant commissioner kan chair kan lo ta ma administrative case ta chung ho atang chu han sem tai la case ka an khoi tem lu lai ko ni an ha da ni chu ma chu ani an ha le ni ti hi e kan chei duwa an thorim na e kan ngai chu ani department ko sti rol chu na mani po kan fui tho e ti pa ba kan om tin in su na tu po kan nei min exercise min dan te hi e kan tha da ngai kan chan ngai voi le khata min thinga in thak ke lo ma se tun chuan zoi zo in atia in exercise kan dal pui tun dan chu transfer ani chu dan ngin ke ma po chok ni lovin exercise men no langin an ni pula po ka soya dan transfer don chu minister ni lo commissioner ni lo kan dan exercise men no la inspector chu mi kuma chuan transfer tu e kum chu dizat ba hun khata on theila e constable chu dizat SI chu dizat ni kho hun ka ne tuna hi chuan mi hi nun khata au mrei to lu chuan aman tu ma te ne an in te to chuan ma chak the tin unfair practice ko aum pal the aum chu kan ti dot du lo noi lo chu hom pal the ni wangin invent to la mai kan dia chu da ni min lo hun thai me ma da nai kan kal mai lo na tu look at more tu le khai mo kha ken thui tu du su a so tu work do no ta kan da nai ji zero te po kan ti ni i khan kan mi du tak kho tan ne ko da u chang kai de ko ni mai te ya mai ro chu an ni pha sang na zo ka exercise an ya ani so na kha wan khan sang chuan policy pa tha sin mo le kan ni kha se chi pha mo lu le ya mo ka ngai mai the lu le ya cha kai ka ko lo ka ngai mai the ka na tho chak zo ki na ki chu chu mi hring ina kan ai to chu mi zo chu kan in sui pui na sa kan in pui chi na a transfer pui mo ti hian ni kan dem chi na in hun thada wa min o min a dan he kum mo ti te long ku te kan in chi na khat ti lo khan dan transfer mai lo na e ke ni ti thada ni lo ma hin an du lo na ta ka no ma ni bot ke ni ti sual ko ni chuang lo ma an dan pang khan ka rotation ni chu ve le mai lo na ni pina chuan ni lo chuan china po ka soya so kan ta kan to pa tin mo kan kan ma ni ku nge om kan han chuwa e to kan so ma ni ku kan ta chuak te to lo mai na kan so pa chu om tu na kha kha
kan chung hen lak lo kan na khan kan muang su maya nga khan a chak chu bang chuan tiang te chuan ti tai la ma kan som thlet thei o te kan ti a tin mi ho chung sa ai chang la kan ngai tang nge ne la sim din te po kan an se ni in fui na tan zu ti te drugs ti HIV a te po district kan pon phai la mu te kan ti a ha ba mà rồi cần tin to những gì á đánh ní là cấp chiang tu in này tu bằng chuan in lối là những thổ khu là gần đoàn rồi mình sẽ hiện sai sòng môi là mình cho nó mà mình chuan chú là mình chuan ăn mua bông hoa nên là hôm nay là thành là anh commission là rèn phong rồi mà là nãy mình nghe anh tỉ thị để bộ phận cái là thì quan chuan anh tỉ đủ cái tỉ đầu con mình bên vào là chuan thổ hồ đoàn mình xong